In dam tha em? Lal Isua hmingin chibai ka buk vek cheu a ni. E lawmawm hle mai zaninah mi tam tak mai kan rawn kal khawm leh a, kan thil dahna hi teh deuh ni. Engtin tin emaw ni tih ngai a ni, rem lin a har khawp mai. Pathianin Bible College lamah te Thlarau Thianghlim awmpuina nasa tak min chantir tawh a, tichuan he lamah zanin leh naktuk kan han ti dawn a ni a. Mipuite in lo phur hle niin ka hria a, a lawmawm khawp mai a, Bible College lampang te pawh rawn tel phei ve leh an chak khawp mai a, rawn tel phei ta se kan leng lo hle dawn a ni tih a chiang a, rawn tel lo law law se kan ti mai dawn em ni? Tin kha zaithiam pahnih an rawn zai nghal a, an zaithiam em em mai ang tia kan tih lar zui ang aw tih ka lo ngaihtuah a, min lo lar rup viau tawh ni. Pathianin Mizo te, Zomi te talent tha tak tak min pe a, Mizo leh Zomi danglamna hi Zo leh Zo dah thlak thleng kha ni deuh ber mai a. Kan hnam ho hi kan thlir ve tawh. Chuvang chuanin Mizo tih vekin han hrut rual lawk ila, kan vai hian Lalpan talent tha tak tak min pe a, talent la tipung tawk lo, hun la nei tawk lo te leh platform la nei tawk lo te pawh kan awm a ni thei a, chungah te chuanin Pathianin a hun takah min la chawi mawi zel ang tih hi beisei la, a tuk lamah pawh kha kan pastor sawi dan khan zaithiam kha in han tam hmel em em khawp a, a thar rawn la zai tur an awm emaw ni? Mipa lampang an rawn bei tawh dawn nge nge ni? Nghahhlelh awm tawh khawp mai. Rawmpung 13 Rom khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pung 13 chang 11 atanga 14 kan chhiar anga. Ka chhiar zawhah hian tlangval Tetea tawngtai turin kan sawm dawn nia. Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawh harh a hun tawh tak zet tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rin tirh lai ai khan kan chhandamna chu a hnai ta zawk si a. Zan hi a ral lek lek tawh a, khua a var dawn ta e. Chuvangin thima thil tih chu paih ila, eng thuamin i inthuam ang u? Chhuna awm angin mawi takin i awm ang u? Zu in buai leh zu ruia awm lovin, hur leh inngaih hmanga awm lovin, insual leh in itsika awm lovin, Lal Isua Krista chuan inthuam zawk ulang, intisa chakna puitlin turin engmah insiam suh u. Chanchin tha Mathaia ziak chhiar leh anga. Bung 24. Chang thum atanga chang riat. Chang thum atanga chang riat kan chhiar anga dang ka rawn sawi belh zel dawn nia. Tin, Olive tlangah chuan a thut laiin zirtirte chu anmahni chauhin a hnenah an kal a. Chung chu engtikah nge a lo awm ang? I lo kal lehna leh khawvel tawpna chhinchhiahna chu enge ni ang? Min hrilh rawh, an ti a. Tin, Isuan a chhang a, an hnenah, Tu man an tih der loh nan che u fimkhur rawh u. Mi tam takin Krista chu ka ni tiin keimah hming chhalin an lo kal ang a, mi tam tak an tih der dawn si a. Tin indo thu leh indo thu thang in la hria ang. In mang an loh nan fimkhur rawh u. Chung chu a lo thleng tur reng a ni. Nimahsela tawpna chu a la ni rih lo vang. Hnam hrang leh hnam hrang an indo vang a, ram hrang leh ram hrang an indo vang a, hmun hrang hrangah tram te tla ang a, lir te a nghing a, lir te a nghing ang. Chung zawng zawng chu nau vei tan tirhna a ni. Chang 15 atangin kan chhiar thla leng a, chang 22 thleng. Chutichuan tithiautu tenawm zawk Chutichuan tithiautu tenawm zawlnei Daniel-a sawi kha hmun thianghlima dinga inhmuh hunah chuan a chhiar apiangin awmzia hre rawh se, Judai rama awmte chu tlangah te tlan bo rawh se. Inchunga awm chu a ina englo chuh turin chhuk suh se, tin lova awm chu a puan chuh turin kir leh suh se. Chung ni chuan raite leh nau no pawmte chung chu a pik ang. Tin, in tlan bo hun tur chu thlasikah emaw, chawlhniah emaw a lo thlen loh nan tawngtai rawh u. Chumi hunah chuan hrehawm nasa tak a awm dawn si a. Chutiang anga nasa reng reng chu leilung pian tirh ata tun thlengin a la awm ngai lo vang. A la awm ngai lo va, awm pawh engtikah mah a lo awm leh tawh hek lo vang. Tin, chung nite chu tih tawi ni suh sela mihring reng reng damin an chhuak lo vang. Nimahsela thlante avang chuan chung nite chu tih tawi a ni ang. Pathianin thu malsawm rawh se. Le tlangval te te a tawngtai turin lo sawm ang. Tawngtai ang. Hallelujah Lalpa kan fak che. Zan hian Lal leh. Kan thupui tur chu tunlai thil awmzia tih a ni a. Kan lam te pawh a nuam hle mai. Lam nasat hun lai lehzual a ni. Lam te hi la theih loh hun a awm dawn a nia. Biruin hun kan la hmang thei a. Taksa leh chhungkaw himna zawngin tlangah te ruamah te ramngawah te kan tlan hun a la thleng dawn a. Chuvang chuan tun anga zalenna hi kan nei rei kher ang em tih hi khawvelin a ngaihtuah mek a ni a. Chuvangin kan rilru te Pathian chawimawi theih hun laia chawimawi tur leh Pathian hnena Kohhran mipui ten thlarau ruai kan kil theih laia kil thei tur hian kan ngaihtuahna te hmanhmawh ila, chutiang tur chuan kan han in hriat tir nghal ni sela. TAG Kohhran hi lam in nuam in ti em em a, Lalpa chawimawi hi in naute in fa ten in tih dan an rawn copy a, Lalpa chawimawi an zak lo reng reng te hi hmuhnawm a. Tin, hei Mizorama Presbyterian Kohhran te, Baptist Kohhran te ah hi chuan hlim taka han lam hi crusade tawp lam te, camping chhuah zanah te kan ti thin a. A tir lama lam nghal vat vat nih hi chu Thlarau hian a zo lo deuh em aw tih tur te, kan la inkhek khal deuh em aw tih tur te hi nia Presbyterian te Baptist te ziaah hi chuan team ten kar khat vel min han cham chilh a, thawhtan atanga min han beihpui tlau tlau hi chuan nilai thawhtan chho atang hi chuan lam hi kan tha chho tan a, chutiang vel chuan kan thinlung hi kan hawng riai riai mai ni. Kan hawng riai riai ti khan Sunday zan a lo nih chuan kan hawng pup emaw tih tur hian lam huk zan a tawp zan hi kan nei thin a. Nangni Kohhran erawh hi chuanin keini Presbyterian thlirna atang chuan zan tirna hi tawp zan a inhmang nghal hmak thei a. Chuvang chuanin inhlim nghal em em a, in A tawng hriat loh te tla tur hi chuan Presbyterian te Baptist te angah hi chuanin a. Beih thui viau a ngai ni. A kawng zawh thui a ngai khawp mai. Nangni chu zan khatna atangin in bu luih luih tawh mai a, ar vuak sual leh pi buh deng ke thlawn ang mai hian in tal luih luih vek tawh mai a. In hmuhnawm khawp mai a, naupang te te pawn ti hian tian an ti ve tian tian a, an cham ve nasa mai a, eng tak chu cham ang mawk. Umm. Chuvang chuanin a hlimawm. Hei foreign a ka kal hian AG ah rawn ka bawl nasa a, AG kohhran hi Pathian ina thlarau lama ka sangawi zawnpui a min pek te in ni a, chuvang chuan ka ngaina em em cheu a. Hei in hnenah rawn ka bawl dawn, in kohhranah rawn ka bawl dawn, hemi khawvel pum huapa ka zinna angah AG ah rawn ka bawl dawn tih ka hriat tawh hi chuanin Ka inbuatsaih tha peih lo tep zawk thin a ni. Chhan chu mipui an lo harh nghal tawh lutuk a, ka rawngbâwl chin pawhin ka hre tawh lo reng reng a, eng hi nge ka va rah chhuah ve chin aw tih tur khawpin in lo hlim lawk nghal thin a, chuvang chuanin a phur awm a ni. Pathian hian eh. Amah hriat hmasak hi min duhpui khawp mai a, Mizoram ah hian Pathian duhzawng hria hian kan hun hi kan hmang nasa khawp mai a. Pathian duhzawng hria, Pathian hre lem lo hi kan tam em em mai ni. Pathian hian a duhzawng kan hriat hma hian amah hre phawt tur hian min duh thin a. Sailova hi TV ah min an lo hmu zeuh zeuh tawh a, a live a min hmuh hma hian ka chanchin ni awm tam tak te pawh, kan nungchang ni awm tam tak te pawh an lo ral rin thei a, ka rilru put hmang tur ringawt te pawh ral atangin an lo zel din ve thei a ni. Min hmuh te pawh an chak ve fo in a rinawm a, tichuan an khuah te kan han kal a, an lo hlim hle mai a, chaw ei ah te min han sawm a, chaw ei ah kan han insawm hma atangin ka duh zawng tur te min han zawt a, tikhanin ka chaw ei ka chawhmeh ngainat zawng te min zawt a, tiang khanin Nghakhlel takin min lo thlir a, an inah chaw te ka va ei ta. An in ka han thlen meuh chuan boruak a dang ta vek thin a. A chhan chu min lo ngaina vein ral atangin TV ah te YouTube ah te min lo hmu bawk a, a ngei a an in kan rap lut kha chu an ni lampang ka fan chhungkua fans chhungkua ten lo nih phei chuan an lo phili nasa thin a ni. Min chibai tur te leh chibai zak deuh te an in ka thlen hma a, thlalak pui dan tur leh thil hrang hrang lo zel din lo duh thu lo sam te kha an nih lai khan an in kan thlen meuh chuan then bedroom an lo biru a, Bawihte rawn chhuak rawh i ka ti nge maw? A rawn thlen hma zawng zawng in ka chibai ang thla ka lak pui ang in ti si a, khata in tawm leh daih zak zak su zak su hei tia kei pawh chuan in zak mah ta cheu lo kal rawh u ka ti a kan koh sak bawk a, chu chuan kan han in hmu ta a, kan han in chibai te chu an kim ki chu chui mai nervous a ni. Chumi chu kan sawina chhan chu ka inchawimawina lam ni loin Pathian pawh hi a duhzawng kan ral hriat em em mai a. Amaherawh chu amah hi kan hriat lo avang hian a duhzawng hre ringawt hian a duh ang hian kan awm lo thin a ni. Chu chu engati nge a nih thin kan tih chuan Pathian kan la hmu tawk lo a ni. A takin Pathian hi kan la tawng lo thin a ni. Mi in a taka Lal Isua a tawn tawh chuan amah ah hian a thlarau lam hi a nervous ve thin a. Danglam che awm hle hlei thei lo hrang thin nun hi a awm a ni. Chutiang danglamna chu amah rawn thununtu hi a awm. Engvangin a takah Lal Isua a hmuh chuan a thlarau a danglam thin a ni. Thil tih thin a ti danglam thin a, a nunphung thlak thlengin a awm thin a ni. Chuvang chuan Mizoram hi a lang leh a hming chuanin Kristian, Mizo ni tawh phawt chu Kristian a inchhal ngam kan ni a, Judaism tih loh chu. Chutiang chu kan ni. Judaism chu tih tham an awm lo a. Tunah hian Christian percentage hi Mizoramah hian 82 leh 87 inkar vel kan ni a, 87 niin ka hria a. Mizoram mipui 187 Christian kan nih chuan Mizoramah hian mi nuaih 13 tha tunah hian kan awm mek a. Nuaih sawm chu nuaih sawm chu Kristian kan ni ah han dah phawt chin ila. Ani chuan nuaih sawm ram, nuaih sawm awmna Kristian, nuaih thum vel chauh Kristian lo ang te pawn han dah chin ang. Heng Mosolman leh Hindu tam tak avang hian chung vel karah chuanin Kristian in kan han awp beh chian zia chu han ngaihtuah ila. Amaherawh chu enga ti nge ti em em hian ei ruk nan hluar? Enga ti nge ti em em hian drugs tawlh ruk ching te leh drugs addict kan tam? Enga ti nge heti em em hian Mizoramah hian drugs leh awm tha duh lo ho center hi a tam em em a, a vaiin chung home chu seat awm awm hi rei lo te ah a full zung zung zel nei. Ngatinge Central jail a tawt em em, District jail ah ngatinge bang lovin mi an awm reng? Han ngaihtuah teh u. 87 Kristianna khawvelah chuanin a rapthlak a ni. Chu chu engvang nge kan tih chuan nachina ka sawi chiah, Pathian a taka hmu lo, Pathian hre chiang lo, a duhzawng ralkhat hriat, amah hmu si lo, a chanchin hre tawk vela Kristian amah hmu si lo hi kan tam a ni. Jerusalema Lal Isua Chawimawia a awm ṭuma tumkau ni tuna kan hman tak fo lo chhuah ni kut nia sabeng tung chunga a chuan ṭum khan mi tam tak kha kut hmang tur khan Jerusalem-ah khan hnam hrang hrang te an rawn kal khawm a, chung zingah chuan Greek mi ho pawh an rawn tel a. Lal Isua chu a mit hi kaihthawh, Lazara kaihthawh thu te thleng khan mi in chuti maia an lo lawm leh chawimawi chu tunge mawn le tih mikhual ho in an han zawh kha. Lazara kaihthawh thu te kha an hrilh zel a, mikhual ho khan in ropui an tiin mak an ti a. Chung zingah chuan Greek mi pawh an tel ve a, Greek mi ho chuan a chanchin hriat mai chu an duh tawk ta lo va, amah hmuh an duh ta a. A thlennaah chuan an rawn pan ta a. Tichuanin Philipa hnenah te, Andria hnenah te Isua hmuh an duh thu pawnah an rawn thlen chuan an han hrilh ta a, Isua chuan hmu ta a ni. Greek miten Isua chanchin hriat mai an duh tawk lo va, Isua hmuh an tum a ni. Mizoram Kristian te hian Lal Isua chanchin hriatah hian kan duh tawk rei tawh lutuk a. Isua hmuh tuma bei hi kan tlem lutuk a ni. Chuvang chuanin Lal Isua hi kan hmu ngei ngei tur a ni. Nun min thlak danglam turin a chanchin hriat ringawt hi tawk lo, amah hi hmuh a ngai a ni. Samari ram a thleng a, Sukar hmunah tuichhun chhuah ah khan Samari mi nen khan an intawk a, a tui a hal a. Tichuan chutih lai chuan Samari hmeichhia khan tui a lo chawi a, Juda ho danah chuan Samari kha hnam chawm, hnam khawih thiang lo hial khawpah an ten a ni. Lal Isua erawh chuanin tui kha a dil tlat mai a ni. Samari nu pawn mak a ti lutuk a, Nang Juda mi in kei Samari hnenah engtia tui te min dil duh ngei ni a ti a ni. Tah chuan Lal Isua khan chu nu chanchin chu a han sawi ta, in hre vek tura chanchin kha pasal pangai nei tih te. A chanchin zawng zawng an sawi ta nih chu. Chu Samari nu chuan mak hi ti em em a, chanchin a hun liam tawh nen a sawi dik ta vek mai si. A tawpah phei chuan an inkawm thui ta Messia a nih thu Lal Isua chu a inpuang ta a ni. Lal Isua ropui zia a inngaihtlawm zia hi ka ti thin. Keini te hi chuan kan sermon neih that ber ber te hi chu. mipui tam tak kara sawi te hi kan chak a tawh. A, kan sermon neih that ang ang te phei hi chu last night ang velah te sawi kan chak a. Mi tlem te hmaah hi chuan thil ho lam deuh sharing mai mai hi kan chak a. Kan thul khung hi chu mipui sang rual hmaah te han sawi hi kan chak thin. Isua erawh chuan a ropui asin Lal Isua zia hi. Isua erawh chuan mi pakhat hnenah khan Messia nih a inpuang tawp mai a ni. Engte u, mipui sanga hrai te leh tlema synagogue hmun mipui kal tam lai Sabbath nia mipui an tam lai te khan Messia kha ni han tih se chuan a va thawh hlawk leh zual dawn em ve aw tiraw. Inpuanna te pawh han duh changkang deuh hlek tur awm ang a ngaih kha a ni. Mahse tui chhun chhuah bulah khan mi pakhat awm nuthlawi pasal pawh ngah zet tawh hnenah khan Messia nih kha a puang tawp mai. Enge a awmzia kan tih chuan Pathian hian mi pakhat man nan hian mi sang chuang man tura a thathawh leh Pek chhuah a tum ang hi a ngai rengin a phal a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nikodema pawh kha kan hria a. Nikodema pawh kha Farisai Rabbi, Sanhedrin member a ni duah mai ni. Tunlai tawng tak chuan Reverend Doctor Nikodema a ni. A nihna kha a sang khawp mai a. Chuvang chuan Reverend Doctor mai lo, mla Reverend Doctor Nikodema a ni. A chhan chu Rabbi kha pastor a nia, Sanhedrin kha eng nge ni rorel khawl, Juda rorel khawla an mla pakhat a nia. Farisai tih kha thuthlung hlui dan serh hrang tu bik thiam chung chuang inserh hrang a ni bawk a. Old Testament, tunlai tawng tak chuan Old Testament-a degree, doctorate degree nei a ni. Chutiang a nih chuan mla Reverend Doctor Nikodema a ni. Kha pa kha a thlarau kha eng nge ni a ro lutuk a, thlamuanna nei lo Lal Isua chanchin a hriat leh a thusawi te an hriat khan a rilru kha a mang ang a, a nun a tui hal a. Amaherawh chu mipui zinga Isua hnena counselling class la zawhna han zawh chiam a hreh a, chuvang chuanin Olive tlangah Lal Isua rawng quiet time nei tur a fianrial hun tawngtai hmang tur kha pan ta a. Tichuan Isua nen chuan an intawng ta a. Tah chuan Lal Isua'n Kalvari Manifesto an tih a rawn kal chhan dik tak kha an sermon khum ta a nih chu. Khang te chu synagogue ah han sawi ni se tha zawk tur a ni. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lova chatuana nunna an neih zawk nan khawvel thiam loh chantir turin a lo kal lo, khawvel amah avang an dam theihna turin a rawn tir a ni zawk a ti. Johana bung thum chang 60 thu kha an sawi chho piap piap mai ni, mi pakhat hmaah khan en teh u, a mak a sin tiraw. Khatiang anga sermon tha te chu mi sang hnih khat hmaah te han sawi zawk se, han that hmel nen. Keini chuan ila khatiang chu kan sawi nghal pawp pawp ui deuh mai thei. Mahse, mi pakhat man tur hian Lal Isua hian a sermon neih that ber hi phawrh hreh reng reng lo a, mi pakhat hmaah hian a zavaiin a sermon pap mai. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan Calvary Manifesto an tih, Calvary thuchah, Calvary thupuan chhuah kha a rawn nei ta a ni. Chuvangin, Pathian chutiang taka hmaichhana tawngtu Nikodema te, Samari mi hmeichhia te khan an nunah eng nge danglamna thleng ta? An thil tih kalsanin Lal Isua an zui nghal hmak. An dam chhung atan Isua tan an inpe a, martar an hreh lo. Chutichuan Samari nu kha Mak ti lutuk kha a haw ta a, a thiante han hrilh ve leh ta a. Thiante u, ente u, Messiah in ti tui khur bulah ang ka hmu a, ka chanchin lah chu engkim ka hawn hnu hnung a mi te nen a sawi dik vek leh nghal a, lo kal teh u fiah ve teh u han en teh u ti an rawn kal ta, an han kawm tak tak a Lal Isua kha a tawpah chuan hmaichhana Lal Isua hmutu ho a thiante chu an rawn danglam ve leh ta. A tir kha chuan zirtirtu kan thiannu vang hian kan awih che a, mahse tunah chuan kan thiannu ni tawh lovin keimahni ngeina takin kan hmu ta che a, tunah chuan kan pawm che. Messiah i nih kan pawm e che. Khawngaihin zan inah hian kan khuah riak rawh tiin an sawm ta a ni. Hallelujah. Chuvang chuan zaninah hian Isua chanchin hria hianin tap tap tawh lo ang u. Isua kan hmuh avang hian i tap tawh zawk ang u. Mi testimony leh mi sermon tha tak kal tlangin Thlarau Thianghlimin min pawlin Pathian inpuanna, Thlarau Thianghlim inpuanna pawh kan dawng a, a tha lutuk, a lawmawm lutuk. Mahse chu laiah chuan bul kan tan a, tah chuan kan tawp leh thin a. Mi testimony kan ngaithla, min Pathian an hmuh dan an sawi kan ngaithla, fiah kan ti em em a. Kan mittui te lo tlak pui a, mahni ah kan inla lut a, kan sual zia pawh kan inhmu a, a lawmawm lutuk. Amah erawh chu kha kha a sawitute pawh min awmpui reng thei bik lo. Min chenchilh tlat a, min kan hmuh fiah leh zual a, kan nunthlak danglam tak tur chuan ka rina chu ka hria tirhkoh Paula'n a tih ang deuh khan. Lal Isua hi keimahni pualin kan zawng ve ngei ngei tur a. Anmahni puala zawnga an testimony sawi tur nei hial te ang chuan keini pawhin kan pualin kan zawng anga testimony kan nei ve tur a ni. Chutiang ni loa chanchin mi ka atanga hriat ringawt hmanga kan Kristian hi chuan kan nun hi danglam rei thin lo a ni. 2004 July ni 22 zanah ka inhlan a. Khata tang khan 2024 kum 20 Lal Isua hnung kan zui chho ve ta a. Vawi khat mai hi Lal Isua hi tlanbosan tum zawng leh phat engtin kan ti ang? Amah nena inthen tur ang zawng hian ka thinlungain a thawk leh ngai tawh lo ber. Engvangin nge kan tih chuan a tir chuan ka inchhungah mi hlim an rawn lut a, ka thlarau nun pawh a tui hal lutuk. Ka concert kal tur ka CD bag, sound track bag ka khai a, ka guest artist in bike in mi rawn lam a, kan kal chhuak tur kha kawngkhar a rawn kik a, mi hlim pali an rawn lut a, Lal Is, Lalpan inhlan turin a duh tawh che tiin taksa chetna leh tawng hriat loh nen an rawn ri ta nghek mai a. Kei pawh thlakhat chhung nuntui hala ka lo awm lai tawh a ni a, chuan ka inhlanin mittui nen ka ṭhingṭhiin Isua neih ka duh zawk ka ti ta a. A tuk khua lo var a, ka la heng hle mai, thlarau min pawl lem lo. Ka thian gospel singer dang an rawn leng a, sharing min neih pui a. Tichuan hun a lo kal zel a, tikhan keimah in ramhnuaiah Lalpa ka pawl chho ta a. Mi min hrilh mai ni lo, hmuh ve ka duh a ni. Min a chanchin min hrilh mai ni loin an hmuh dan anga hmuh ve ka duh a ni. Chutiang chuan ṭan ka la a, ramhnuaiah ka riak a, Bible ka keng a, notebook ka keng a. Tichuan Thlarau Thianghlim chu rawn inpuang ta a, Bible hrilhfiahna min pe a, theihtawpin ka ziak a. Note tam tak ka ziak khat a ni. Tichuan rawngbawlna mi team te zuiin ka kal kual a khatiang khan. Sharing ka nei a, testimony te ka sawi thin a. Ka testimony sawiah pawh an mittui tla nasa lutuk. Tichuan Lali Isua chu ka hmu deuh deuh a, harsatna ka tawk a, ka ring tlat a, min rawn chhan chhuak a, tichuan Pathian zia chu ka hre chho ta. Ka mangan laia a awm dan te, ka hlim laia a awm dan te, tanpui ka ngaih laia a rawn chet dan te, a rawn chet mai loh laia ka nghah tlat laia a tawpa rawn inpuan dan te chu ka hre chiang ta a. Tichuan Pathian chu fakhla siamtu'n hriat chian leh zual che ka va duh em a tih ang khan hriat chian chak awm telh telh Pathian a lo ni tih kha ka man chhuak ta a. Tirhkoh Paula'n Krista mi man chhan chu ka man dah lo maw tiin a umin ka um a ni tih ang deuh khan Lal Isua'n kei pawh min man ve chhan kha hriat chian tumin nitin chuan ka zir chiang a, a umin ka um ta a. A tawpah chuan Lalpa khawngaihna zarah Lal Isua chu min ka hmu an tih ang hian ka lo hmu ve ta a. A chanchin ka hria ni mai lovin ka hmu ve a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chung a nih avang chuan Gospel singer ah mai tawp lovin Speaker ni tur khawpin Thlarau Thianghlim pawh chuan min pawl ta zel a. A Gospel singer mai pawh kha a ropui tawh tehlul nen. Chuvang chuan Pathian hmuhna hian mi ti danglam thin. A chanchin hriatna hi chu titi dangin a luah khat thuai mai ni. Tlem a thil viral a rawn awm chuan Lal Isua chanchin kan hriatna ringawt kan lo ṭahpui thinna kha. Tlem a thil viral deuh, breaking news a awm chuan thinlungah ngaihtuahna a rawn luah khat a, Isua chanchin kha chu kan theihnghilh thuai mai ni. Mahse Isua kan hmuh erawh chuan ka khawvel hmuh thil dang zawng zawng hian Lalpa hmel a hliah thei tawh lo. Hallelujah Amen. Chuvang chuan Pathian hi hmu turin la hmu lo te chang ila, hmu tawh ten engtinge tih hla siam tun. Nang hmutu ten an lawm zia hi thuin an sawi thei lo a ti tawp mai. Chuang chuan a hmutute nun hi danglam bik a ni. Khang kha ka rawn sawi tel chiam a nih chu. Pathianin tul a ti ngang a niang. Ka thupui tur tak kha chu tunlai thil awmzia kha a nia. Tichuan tunlai thil awmzia lut tawh ang. Dar sarih leh chanve nia la tawng hriat lo leh dawn em ka hre lo a, tawng hriat lo hi ka dawng ve a, nuam khawp mai a, zan te kha rawn per tawn tawn mai kha ka chak a, hmanraw chu inchhuat hi khu lutuk hei hi keimah lam pang hi allergy nei ka nia, fai deuh a lang mahse hetiang woolen carpet hi allergy nei tan chuan kan hahchhiau thawt thawt mai a nia, chuan ka ngam chiah bawk si lo a. Kha lama mahni a han tal ngawt kha chi bawk si. Tunlai thil awmzia hi in chhut ve thin em? Khai, kei chu ka ngaihtuahna hi bing mup mup mla nih te kan la tum ve a, kan ni hman dawn mawn le tel lo. In do nasa tawh em? Tinge mla nih tum ve reng reng hi min ti ziah a. Aw. Ka rilruah chuan mi pawhin zun in chhin ngam a enge maw ka ram chhan tur chuan ka luh chhin ngam lo ang le ka ti. Vawikhatah tlar hmaah kan ding ve lo a ni mai a. Kan la ding ve ang chu Lalpa vangin thaw. Pawh ni sela, ka han ngaihtuah ka han ngaihtuah a, lechin ka sawi kha. Tunlai indo thu thar hi ka ngaithla ka ngaithla a. Tunlaia thil thleng hi chu kum danga thil thleng hluai reh leh ta ang hi chu ni chiah lo a ni. Tiang ang deuh rauh hi kum liam ta eng emaw lai khan an thleng ve hluai thin a tiraw. Amaherawh chu a reh leh a. Israel ho te, Arab ho, Palestina tih te an indo te pawh a awm leh zawk thin. Six Day War tih teng te pawh ni ruk chhung an indo te pawh a awm thin. Amaherawh chu tun tum chu indo reng reng hi an peih ngar ngar khawp mai. Tawp hian tum lo reng reng tawn a, nuam hian ti emaw tih tur hi nia, a picnic thar a nih dawn hi ka tia. An indo ngar ngar mai ni. Vawikhat an kah hlek leh chuan ka kap ve leh ang. Kap ngar ngar phuba hi an sawi ngar ngar tawh mai ni. Ukraine leh Russia indo te hi a kum kum hi ni tawh a nia. Russia khan inkar khat chhunga zu hneh mai khan tum ngawt mai a. E, kum engzat nge an indo tawh hei? Kum thum an indo tlat tawh mai. An tei rei peih khawp mai tiraw? Lal Isuan ringtute hi tei rei peih turin min duh a, a ring lo ho hian tei rei tawh a ni. Khawvel hi a va tei rei peih ta em? Eng emaw chu thil thleng tur hi a awm a ni. Kum khat an indo leh ta tiraw Israel leh Palestina Hamas ho inṭan aṭang pawn kum khat nan in leh tawh a. Ni ruk te in indo a, ni sawm te in indo a tawp mai zel a. Tun ṭum chu an peih rei lutuk. Eng emaw hi chu sual chhuah tum hi nei ni. Pathian hian eng emaw hi chu Lal Isua nge in ni chin a Mathaia bung 24 ka chhiar tak aṭang khan A lo kal dawna thil thleng tur Olive tlanga zirtir ten an zawh khan indo thu thang in hria ang a, ram hrang leh ram hrang an indo vang a, tram te a tla ang a, lir te a nghing ang a tih hi tunlaia thil thleng chho dan hi chu maw hmana mi ang kha ni tlat lo, an peih rei tlat. Chuvang chuan Tirhkoh Paula'n Rom ho mite hnenah lehkha a thawn lai hian Rom Kristian hmasa te kha Claudius-a hun laia Kristian ho kha tih duh dahin an awm nasa a. Lal Isua vangin chu chu Rom khawpui pawh Kristian te khan an chhuahsan nasa a ni, a hnawt chhuak a Claudius-a khan. Chuan Claudius-a a han lal tawp ah khan Nero a rawn lal kha kan hria tiraw? Lal Nero chu lar kha Rom khawpui a hal kha maw? Zai luah luah vel nih kha kha Mizo in an lehlin ah pawh khan khawpui kang en chungin a zai rapthlak asin. Aman a chenna khawpui a hal te te a. Kristianna ho kha Nero-a hun an rawn thleng leh a, Claudius-a hun laia tlanchhe ho lo haw leh ho kha Nero khan an bei leh ta nih chu. A Claudius-a ai khan a rawn che rap thlak ta a, chu mai chu tirhkoh pawl an ral atangin a rawn hre ta a, mhm, a ti a ni. A tawngtainaah khan Thlarau Thianghlimin Nero hun laia Rom Kristiante thil tawn tur chu a hrilhfiah ni ngei tur a ni. Chuan lehkha a thawn ta a. Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawh harh a hun tawh tak meuh tih inhriat avangin hei hi ka sawi a ni. Kan rintirh lai ai khan kan chhandamna chu hnai ta zawk si a ti. Chumi awmzia chu tunlai thil awmzia a va tih chu Rom khua a thil thleng mek kha Nero hun lai a rawn ni ta. Rom Kristian ka unaute u, a hmaa Lal Claudius-a hun laia intuarna ang ai khan a rap thlak tawh dawn a. Kan rintirh lai ai khanin kan nunah hian Lalpain min fiahna tuarna a rawn thlen tir rap thlak tawh dawn a. Chuvang chuan thihna te hial a rawn thleng dawn, amaherawh chu chu thihna chu keini tan chhandamna a ni tih hre reng rawh u tiin a va thawn ta a nih chu. Kan rintirh lai ai khan kan chhandamna chu hnai ta. Tuna thil thleng lai mek kha Rom Kristian te u ngaihtuah chiang ula, ringtu, Che hlei thei lo, sum leh pai ringawt ngaihtuah thlarau lam zui te u. Zan hi ral lek lek tawh a, khua var dawn a, muhil te u harh rawh u a va ti a ni. Muhil tih awmzia chu Kristian vek kan ni. Amah erawh chu che hlei thei lo, sum duhna ina a rap beh tlat te maw? Kristian ah engtin kan tih ang? Pathian fakna hla ngaithla hlei thei lo, khawvel hla lam hlir ringawt mai tuipui entertainment wall a tlan ringawt te. Kristian inti si, hetah sorkar lam leh party lamah pawh ni se sum hmuh dan ah eiruk dan ngaihtuah hut mai te. Tin chu ni piah lamah chuan Kristian inkhawm ve tho, amaherawh chu thlarau lam tha tho na nei miah lo te kha chung ho te chu mu thu a ti ta. Chuvang chuan muhil thawh har a hun tawh tak meuh a ni. Tuna inhmachhawn tur hi Nero a ni tawh a, Claudius a ni tawh lo. Nero a ni a, muhil thawh har a hun a nia aw. Inrinna sawh nghet rawh u. A rawn bei rap thlak dawn cheu a, chuvang chuanin inrinna kha a zam ang a. Chuvang chuan Nero a bawiah Kristian a in Kristian atangin Juda sakhua in let leh palh ang e tiin an rinna te tinghet tur leh tho harh turin a va fui ta a ni. Tunlai pawh hi ngaihtuah chian a ngai khawp mai tiraw. Greek tawng chuan khatih laia a thuthawn ah khan tunlai thil awmzia tih awmzia chu kairos Hun sawina hi Greek tawng hian chi hnih a awm a, kairos leh chronos a ni a. Kairos tih awmzia chu tun hun hi eng hun nge tihna a ni a. Chronos tih awmzia chu hun indawt dan hriat chian sa. Entirnan, dar kaw zawhah dar sawm a lo thleng dawn, sawm zawhah sawm pakhat tih hriat sa a ni a. Mahse, kairos ah hi chuanin Thil inthlam lai kha kan han ngaihtuah vang vang a, thil thleng thei awm nia hriat tlatna kan feel thin a, sawifiah nan Greek tawng chuan kairos an hmang a. Chu chu nipui a lo nih dawn chuan khiang zik te lo chawrh lo a tiraw? Thlasik a nih dawn chuan thing hnah te lo tla a. Chuan khiang zik a rawn chawrh no tan chuan umm nipui a rawn thaw dawn ta e kan ti mai a. Thlasik a rawn nih hma a thing hnah an tlak ṭil ar ar tawh chuan umm thlasik a inṭan kan ti a ni. Chutiang chiah chuan tun huna thil thleng lai mek thil thleng a zir a, a rawn thlen chhuah pui tur lo chhut thiam turin Tirhkoh Paula chuan Rome Kristian te chu a hrilh fiah ta a ni. Keini pawh nachina ka sawi ang chiah khan tuna khawvela thil thleng mek khatnaah chuan indo tawk thei lo hi a ni. A turu a nia, rapthlak a nia. Tunah hian North Korea leh South Korea an la inngur ve leh ta thut mai a. Seoul atangin South Korea khawpui Seoul atangin Pyongyang an tih North Korea khawpuiah drone a luh phei avangin military drone North Korea thalai ho thinrim lutuk chu thalai mak ta duai khat leh nuai niin sipai atang turin an inpek nghal a nih chu. Indo hi an chak e, khawvel thin hi a chhe ngawih ngawih mai ni thiante u mak lutuk. An thin hi chhe thut thut tawh mai ni. A hlauhawm lutuk. Pathian hian maw khawvel hnenah hian Yes che rawh le a ti a khawvela thil thleng zawng zawng tur ang chi hun hnuhnung a mi kha thleng tur hian khawvel hi a inpeih lutuk tawh a, Lalpa permit chiah tunah hian khawvelin a nghak. Pathianin le che rawh u le tih chiah hi nghak tawh. An inbuatsaih lutuk tawh. Tichuan, nizan hmasa atang khan Israel-in Tehran, Iran khawpui a run leh ta. Engtiang chiah in nge he thil hian a ken len dawn a hriat tawh lo. Live in kan thlir ut ut tawh mai. Tin chu mai ni lo, America ram inthlanpui thla leh lawkah kan nei dawn. Kamala Harris a ni maw? Trump a a ni emaw? Tu pawh hi rawn lal se. Khawvel hian nasa takin zam rukna a nei vek tawh. Thenkhat chuan Trump a hian khawvel indo reh tur hian Trump-a hian hma a rawn la ang an ti. Thenkhat chuan an awih thlawt lo. Kamala Harris a rawn President a nih chuan mi tam tak chuan sakawlh chunga hmeichhia thu an tih kha a ni thei angem tih te an rawn prediction an rawn nei tawh a. Chuvang chuanin kan khawvel hi a nihna takah chuan nuclear war hi a hnai a ni tih hi a chiang tawh a ni. Nuclear war hi a thleng a nih vaih chuan a loh berah thla 40 chuang khawvel hian ni a hmu dawn lo phawt. A vawh lutuk avangin bunker hman atanga tawmhulna tur air condition leh ei in tur tha tak lo nei lo te tan chuan dam khawchhuah ngaihna a awm dawn lo. Ruah rawn sur chhun lah acid rain. Taksa ti kang thei a la ni dawn zui bawk nen. Unaute u, keini lam chu him in beisei chi vak pawh ni lo. Khawvel ram ropui hrang hrang ten hman atang an lo ṭim tawh. Sangkhat zakua 70 atang khan hmanzana ka en bunker indopui pathumna rawn chhuak tur puala bunker an lo siam daih tawh. Ka en a, YouTube ah a documentary. An lo va han inbuatsaih chiang em. A chhungah mi eng zat nge leng dawn? Thlai dah that sa, fridge a dah that sa vek, oxygen thla chumi zat mamawh tur tih zawng zawng nen, thutna nen, mutna nen. Mahse chung chu sorkar in President ina a select chin ho, government ina mi pawimawh a tih bik ho bak mipui nawlpui kan leng dawn chuang lo. Hollywood film ah pawn chan kha Gerard Butler-a film ah khan Netflix ah pawh a rapthlak lutuk. Heng nuclear war hian tsunami sang lutuk kilometer khat dawna sang tui phone an siam leh anga rapthlak asin. Chuvang chuan kan khawvel hi tunah hian chutiang ang tur chuan a inhmachhawp un un mai a ni. Tin chu mai ni hleinem. Space lam zir chiang NASA ho ten zanin chu kan sawi tak dawn lo hlau chu hlau mai ru aw. Space lam zir chiang tak tak ten an han zir chiang ta a, telescope lian takin NASA te ho in an han en a. Khawvel rawn pan arsi them Khawvel rawn deng tur hi an rawn tlan vut vut tawh mai a ni. Thupuanah khan arsi tla kha a ziak tir aw. A tla nasa ania khawvel deng arsi. Tunah hian an rawn pan vut vut tawh mai a ni arsi keh thiam rawn tlan phei. Khawvel hi a ral khel ru tak tak a, mithiam apiang thla muang lo. Thiam vak lo Isua neite tan bak thlamuanna hi a awm lo. Thlamuan i duh chuan thiam vak lo la Isua nei mai rawh. Thiam bawk si, Isua nei bawk si lo, han hmu kual hlawm bawk si tan chuan a chhut thiam apiang hian thla muang tawh lo mai tunah hian. Chhut peih lo Hallelujah nun nei erawh kan thla muang a nih hi tawh. Hallelujah. Chuvang chuan kan ram kan khawvel hi A, a ral muang lo a, enteu han ngaihtuah teh u. Tunlaia natural calamity kan tih, khuarel chhiatna thleng, leilung chhiatna thleng, leimin, tuilian, lirnghing hi a rapthlak dan hi. Mizoram hi kan ram leilung a nghet lo a, fur a rawn thlenin leimin a tam kan han ti ngawt a. Tun kumah chuan maw kan thenawm state a ni maw khawvel a country dang lei nghehna pawh min lo hi awm lo reng reng. An min dur dur mai a ni. A min hman hman an min a maw tih tur a ni. A mak a nia. News hi en rawh floods kan tih te pawh tui lian te en teh u. Leimin te landslide lian tak tak ho hi. Khawvel hi a buai tawp mai ni. Leimin avangin khawvel a buai a, tui lian avangin khawvel a buai a, monsoon tawp hlei thei lovin khawvel a nuai mek bawk. In hrethiam tiraw? Mizoram hi May thla tir atang khan, January, February, March, April, May thla tir atang khan fur a rawn intan a tiraw? Hai hma te pawh a ni em? Khat atanga ruah sur kha vawiin thleng hian a la sur ngar ngar mai ni. Tun ang hun te chu ruah a sur tawh ngai lo a nia. Awmzia a rawn nei tawh lo khawchin hian a duh hun hun a rawn sur mai ni. Ama tawkah permit a inpe ve ta aniang tih tur khawp hian an sur phut mai ni. Hmanah te chuan Mizoramah chuan Lalmanga nu rawm Lalmanga nu lawm rawih ni kan ti a, June ni 21 tiraw? Khawvel ni rei ber ni an ti a, chhan chu ni kha khua kha tha lutuk a, chuanin ni kha sa tha vel vawl lutuk a, chuvang chuanin a ni pawh kha a rei a. Kha tak mai kha lo nei mi ten lawm rawih in nia tana hlawk thlak an tia. Lawm khan ruai sup sup mai ni Lalmanga nu lawm rawih ni. Lalmanga nu in chumi ni chuan lawm a ruai a. An lovah khan thiante ruai a. Khan khua kha tha ni. Kan naupan lai pawn Lalmanga nu lawm rawih ni ah tawh hi chuan ni a sa ngei ngei. Ni sak hun lai a lawm June a nia. Mahse tunlai June chu maw a sur bawr bawr mai ni. Lei a min sup sup mai chhung kuak pawhin an thi tawh mai ni kan ramah pawh tiraw. A in pum puiin an hnawl a. Nupa tuak thar zawng zawng pawh dim tawh lo, an fate reuh te te tih nen chhungkaw member zawng zawng pawh dim tawh lo. Unaute u, Lali chuan a lo kal dawn a khawvel a leilung leh a chhunga thil thleng tur a sawi hi a van dik tak em tawh a na. Heng kan thusawi ang te erawh hi chu pastor level atang phei chuan an sawi ngam tawh lo re re tunah hian. Setana'n an kah hup nge pawh ka hre tawh lo. A chhan chu maw a lo kal lehna sawi huai ngam viau pastor leh evangelist in vang tawh asin. Pathian thu pangngai hian sawi tawp mai a ni. He warning Isua min pek hi kan khawvel hun tawn lai mek nen hian tun hun hi eng hun nge chhut rawh u, Kairos a rawn tih kha maw? Khami tun hun hi eng hun nge tih chhut duh pastor hin vang lutuk tawh. Chutiang chhut duh evangelist pawn tam lo lutuk tawh. Engvang nge? Hmanah pawh tiang ang bawr vel hi thleng a, a reh leh duk zel a, khawvel a ral muang leh zel a, ka lo sawi hnai thin lutuk a, ka mualpho tawk lekin ka hria, kan mualpho mai mai tih rilru hi Setana hian a put tir ta ni te pawn ka hria, thiam takin anmahni lam chuan Setana hnathawh ah pawh an ngai chuang lo ang, amaherawh chu chutiang chu awm tlat mai. Tunang hun dur dur tawhah hi chuanin Kohhran tinte hian mahni Evangelist leh Pastor te mahni awm hun leh tlanchhuah theihna intirin inpeih loh te inpeih a hun, sual tih chah pawh hun ta e tih dum dum tawh tur kan nia tiraw? Kan ngawi deuh mai a. Kan rilruah khawvel tawp leh khawvel tawp hmaa sakawlh rawn chhuah tur dan bawhchhe pa Daniel-a sawi lal thut thlenga a rawn thut hunah chuan a tih kha Lal Isua'n nachin a Mathaia bung 24 a kan chhiar kha. Khami rawn chhuah hun tur te hi a hnaihzia te hi kan sawi duh tawh miah lo. Chu ai chuan kan khawchhunga thil thleng, kan rama thil thleng viral deuh hi Youtuber ho in mak nasa lutuk maiin thlir chak thei ang berin click bait an rawn siam a, kan chuk hawng luih luih mai puan thui pahin kan ngaithla ni leng ngar ngar tawh. Feh pah ten in hrethiam earphone te kan vuah a, kan bag ah te cell phone kan ak a, a lo kal lehna leh Lal Isua thuchah hi kan ngaithla mai mai tawh lo reng reng. Pasal tha kan ngaithlak loh leh thlahrang kan ngaithlak loh leh crime kan ngaithla a, indo thuphang te chu kan han ngaithla ve leh zawk a, a nih loh chuan eng eng emaw ruang chhar tih vel te, motor accident a panga an thi tih vel kan ngaithla nil ngar ngar mai a ni. Tuman heti khawpin kan khawvel hi chhia a, a lo kal lehna kan bengkhawn duh chuang lo. Dik khawpin kan khawvel a sawi tul tul tawh a, dan pawh chhe pa sakawlh number 166 tih thupuanin a sawi rawn chhuak tura hi kan ngaihven peih miah lo. Lal Isua chuan tun anga thil thleng hi a lo sawi lawk tawh a, chuta a lo sawi lawk chu a thlen hunah chuan A lo kal lehna tur erawh chu a la nit sih lo vanga, hmeichhe nau vei inṭan ang a ni anga, lo kal lehna tak tak a rawn thlen hma a sakawlh rawn chhuak tur nen chu thil chu a inthlun zawm ang a ti a ni. Unaute u, ani chuan sakawlh a rawn chhuak hnai a ni. A lo kal lehna chu tlemin a la hla hret, amaherawh chu tunin sakawlh a rawn chhuak hnai a ni. Sakawlh chuan enge a tih dawn kan hre vek. Khawvela kohhran zawng zawng a rawn do vanga a ti Thesalonika ziakah chuan. Khawvela kohhran zawng zawng a rawn do vanga amah chu Lalah leh Puithiamah a insiam anga, Pathian Krista chu ka ni tiin amah chu a inthal bawk anga, mei alh te hial a ko thla thei ang a ti van atangin. Unaute u, chu mi rawn chhuah chu Lal Isua sawi dan chuan a rawn chhuak anga ti. Tichuanin ringtute chu nasa takin a nghaisa anga. Chutiang em em a tuarna nasa chu khawvelah a la awm ngai lo vang a, a awm leh tawh bawk hek lo vang, a ti. Tiraw ka chhiar takah khan amah erawh chu a ti leh ta a ni. Thlan te avangin chu ni chu tih tawi a ni ang a ti. Hallelujah! Thlan te chu nang leh kei. Lal Isua neitu chu sakawlina a tih duh dah te rumna nasa lutuk chuan chu ni chu tih tawiin a awm ang. Engtia tawi tur nge pawh hriat lo a, an ni kan tawrh hun chhung tur hrim hrim pawh chu a chak awm lo ve hrim hrim a nih chu tiraw. June chho atanga May chho atanga furpui chu thla hmasa kha a nia, khami inkar thla ruk tha zet fur an ni pawh hrehawm kan ti a nia. Chu sakawlh rawn chhuak tur chuan thupuanah chuan lei leh hralh a khap dawn amah zuitu Amah zuitu ID nei lo chu sumdawn, hei tuna i wholesale dawr ang kha phal a ni dawn lo, kuhva dawr pawh phal dawn lo, blanket lung thei pawh hralh phal dawn lo. Chuvang chuan chu pa rawn chhuah hunah chuan mi tam tak an tluang a ti reng a ni. Engvangin? Sum dawn thei loh ngawt, sum siam thei loh ngawt kha fate thi tur an han en ang a, rilṭamna in min han luh chilh ang a. Chutah chuan mi tam takin Lal Isua avangin tlang leh ruamah te pawh kalin lui sangha te, mau bul te, mahni tawka thlai te pawh a ruk a chin a ngai ang a. Mahse, sakawlh number chhinchhiahna nei lo te chu vai an ni leh ve thung ang a, an zawng bawk ang a. Chutiang chuan tlan chhe reng reng a dam khawchhuah tum ai chuan mi tam takin sakawlh number chhinchhiahna chu neiin sumdawn an thlang zawk ang a, Kristian tam tak chutiang chuan an tlu ang tiin Thesalonika te Lal Isua ziakah te a rawn ziak a ni. Chuvang chuan unaute u, chu pa chu a rawn chhuah hma hretin indo thuthang in hria ang a, tramte tlanga lirte nghing ang a, mi tam tak te an tlu ang a ti a ni. Zanina ka thusawi hi Chiang takin i mutna ah chhut zui ang che. Tlangval te u, chhut zui rawh u. Nula te u, chhut zui rawh u. In la Korean ngawt chu kan Korean tak tak dawn chuang lo. I Korean, i lan dana Korean viau a nih pawn Mizo zinga Korean ang ber tih bak i hlawh pha dawn chuang lo. Chuvang chuan a pawimawh ber chu thu takah kan awm a ngai tawh. Thu takah, thu tak Isua-ah kan awm a ngai tawh. Tun atanga rinna hi i sawh nghet loh chuan a rawn thlen ka sawi kha a rawn thlen hunah i rinna hi maw a duap khawp ang. Chak tur hian maw chak thut a theih loh. Thla eng emaw zat exer lo lak lawk a ngai. Thawk leh khatah duh anga chak a tlan thei a ni lo. Pawi chuang chuang a nangmah ringawt pawi tlu ni mai. Intlansiak ho te chu an zain an tlan a ni mahsela pakhat chauhin lawmman a hmu thin a tia tiraw? Engvangin? Chu intihsiakna a beitu chu engkimah a insum thin a ti. Insum mut rei a insum a, peih lo chung pawh a tho hma a. Eitur thau chhe keng lakah tui ti mah se a insum a. Fiber leh protein nei tha chakna a ei a, kha deuh mah se a inbarh lui ngawng ngawng a. Thlasik lai pawh a thlan tla turin a inbuatsaih zawk a ni. Chutiang mi chuan a thla thla a kum a kum an han beih chuan mi bak a tlan thei turin an chak thin. Kan rinna pawh hi unaute u, thawk leh khata Lal Isua hi kuah thut thei a ni lo. Inlak rinna ngheh ngawt thei a ni lo. Kan rinna hi sawh ngheh tur chuan tun atanga lo rin khawl hi ngai ve lawm. Chuvang chuan Pathian thil mak tih kan nunah lungngaihna avanga thil mak tih te, kan ṭahna kara min rawn thlamuanna te, kan tlakchhamna ata ṭanpuitu kan dawn te, Thil hrang hrang thihna ngei ngei tur kan hmachhawn laia chhanchhuah kan awm dan te, hetiang thil tam tak amah avanga kan tawrhna te hian kan rinna hi sawh nghet ang a. Chutiang avang chuan he sakawlh rawn chhuak tur a ni emaw, he indo thu thang avanga khawvel rawn inthlak thleng bawi bawi tur lakah pawh hian Lal Isua Krista-ah thu taka nghet taka awmin. Mite zam laiin thlamuangin hun kan hmang thei dawn a ni. Chutiang tur chuan kan rinna hi kan khawl ve ngai a ni. Rin khawl a ngai. Fel tur tein fel khawl phawt a ngai nia aw. A chhan chu felna hi habit a nei tur chuan fel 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 fo a ngai. Fel fel phawt tur. Fel fel hnuah fel tumtu nun a bo a, habit ah a awm ta a, fel kha nuam a ti mai a ni. Ih maw, inchhung tihfai te hi hmeichhe tam tak te hian kei aiin an peih lo fe ang a, kei chu inchhung tihfai peih lutuk hi ka nia, ka nupui pawh hian chawl teh a ti tawp. Ka nupui hi a peih viau in ka hria a, ka nupui tih peih ka peih loh chu ceiling han tihfai a nia, no ceiling ka tih ventilation. Tukverh te hi hei kher hi chu ka lawn phei ngang lo a, amaherawhchu a dang kawm kar vel zawng zawng leh inchhung thil zawng zawng tihfaiah chuan ani pawhin min tluk vak lo. Mahse chutiang ang ti tur chuan ka peih thut vang a ni miah lo, ka rilru ka siam thut vang a ni lo. Ka tleirawl atang khan intihfai te nuam ka tia ka inzir a, chu inchhung tihfai te ka zir a, Ka u ten a chhuat thingphel coconut a mombati khawnvar tuia kan han rawh tui a, kha khawnvar tui leh mombati kan han chawk in tikhanin puanchhiain thingphel kan han nuat phawt a, minute nga vel kan nghak a, tlemin an paw deuh phuar a, chu tak mai chu coconut zai phel phawk chhuat nawhna atana siam hma ngei mai khan kan thlauh thla a, chhuatah ka ke zungpui kan ti kawm ang nge ngawng a. Kan rap a, kan tlan par par kan rap chu e a thiang lungrun lutuk. Hmeichhe tha aiin mipa tha phei chu a lo tha a. Kan sawi chhan chu keimah leh keimah kha ka inbuatsaih nasa lutuk a ni. Fapa mal ka ni a, sual thei dinhmunah ka ding a. Ka sual vaih chuan ka nu leh ka pa enkawl tur awm chhun ka ni a, nu leh pa. Kan rethei nasa dawn tih ka chiang. Chuvang chuan retheih loh ka tum a, sual loh ka tum bawk a. Chuvang chuanin ka tleirawl lai ka inhrem nasat zia chu thingput nge hlawk tih ringawt te pawh hi ka test nasa lutuk a. Ka unau hmeichhe pali ka nei a, min awl thei lutuk tuichawi pawh thingphurh pawh mahse ka duh lo. Nghawngkawl kan lei a. Em ping lian chi hian ka va phur ngheng mai a, ka thei ang tawk a rit a tukah ka pu bawk a, kan ek a khawi zawk nge tam. Zingah dar thum leh chanve ah khawla thim chelh chawlh ah tuikhur ah tlin ngei maiin tui hi ka kawt ngang ngang reng mai a ni. Hmeichhe vawi khat, vawi hnih kal hi ka vawi khat kal a ni. A chhan chu hmeichhia chuan vawi khat ṭin an chhip a, vawi hnih ṭin. Kei chu ka vawi khat kalah ṭin hnih a ni mai a, a hlawk lutuk. Chuvang chuan ka ute kal tlut tlut ai chuan ka vawi thum kal pawh a hlawk zawk. Chuvang chuan khatiang kha ka inhrem nasa a, inchhung tikhan ka ti fel a, zing dar nga ni chhuah chiah chiah ka inpual a, a hma zawngin ka tlan a, exer ka la. Ka thawk rim lutuk ka tleirawl lai hian chuvang chuan ka chhan thei lo. Heti chen chiah kan nih tak chu kan chhan kinna te rei tawh asin. Sangkhat zakua atangin lawm kan chhan a kin tawh. 2000 in her chhuah te kha chuan e thang tawh lo chiang lutuk. 99 ah zo daih a. Chuvang chuanin A Pathian kan sawi kual duahna chuan chutichuanin mi hriatte pawh Lalpa khawngaihna zarah kan lo hlawh chho ve ta. Khangah pawh intihfai te, lan fresh te, a eng nge ni mi hmuh nuam tura inchei te, hmel berh tih te, thawmhnaw berh a thil tenawm rimtui loh te ka hlau ve lutuk theih tawpin. Chuan inchhung tihfai ka khum ka room tihfai te, a Ka khum kan thlep a tiang khanin a bul velah eng nge rem ila tha ang ka nei ang ang te kha ka tung kual a ti khan ka ka en ken a ten ka va thlek a tiang a dik lah hetah hian awm zawk rawh se tih mai mai te kha hun awl hnawh kha nan ka hmang. Unau te u khatiang kan tih kan tih chuan tum vak thin kha peih lo chunga ti lui thin kha mi zia a inlet ta a chin thanah habit ah Tih lo a awm hleih theih loh ngaihmawh tlat tawh nun kha insiam ve maw? Chutah chuanin maw mi tam takina an peih loh hi kan tan chuanin tih thuai thuai chak awm a ni zawk. Chutiang chiah chuan rinna hi sawhkhawm tur a ni. Rin khawl a ngai. Lalpa hnung zui hi maw thawk leh khatah rinawm bur theih loh. Rinawm mawlh mawlh ngaihna tur thlemna karah hian. Khan tlu leh zawk anga ngaidam thei Pathian ni bawk a kar lehlam atangin ti lawh lawh mai teh ang tih tih fo loh tur. Khatiang kha chu an tlun tlu tawh mai ni. Chuvang chuanin rin khawl tur, fel khawl tur ka tih kha. Fel fo tur a tam thei ang ber fel la, felna chu i habit ah Lalpan a pe mai ang che. Hallelujah. Chuvang chuan heng hun hnuhnung rawn thleng tur hrang hrang karah hian ringtute mamawh ber chu rinna strong lutuk hi kan mamawh. Rinna nghet kan mamawh. Chu rinna nghet nei tur chuan umm a rawn thlen dawn awm ang velah kohhran pawn a ni ngei e, hei hi an tih velah Lalpa kan ring ṭan anga kan inpum pek kual vel tawh ang tih ngawt chi lo a hlau hlau a i ṭang mai tur sin. Chuvang chuan Pathian hi kan zui hian zui naw naw chi ni lo a ni. Awle, chutiang chu a ni a, kan tunlai thil awmzia hi a rapthlak khawp mai a, kan vaiin kan rinna hi Lalpa ah nghat ila, kan ngaihtuahna te hi min khawr pumpui a, Lalpa kan rinna min khawr pumpui tur hian Pathian fakna hla te i awm mai mai a, i bulah rawng i bawl pah te, i insuk pah te, eng emaw i tih lai khan sermon emaw Pathian fakna hla emaw nangmah ina a hranpa i tawngtai hman loh laia i thlarau nun lo veng turin i ngaihtuahna zawng zawng i memory a lut tur kha Lalpa lam thil ni turin inbuatsaih tawh rawh. Zing thawh vel atangin in lung ta ta par a mi tih nghal rik ngawt. Engtin nge ni thei ang? Mut dawnah a thlawn mai maw tih ngaithla a, zing thawh ah in lung ta ta par a mi. Chuvang chuan unaute u, hei kan thluak a thil lut hian min kaihruai khawp mai a. Kan information dawn tur hi kan uluk a ngai tawh lutuk. Thil i ngaihthlak zawng zawng hi information chu a ni mai a, hrilhhriatna a ni mai a. Pathian hla i ngaihthlak chuan Pathian thuchah i ngaithla information i dawng. Sermon i ngaihthlak chuan Pathian thu mi sawi information i dawng. Hetah tualchhung mic a rawn au a, khai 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 a rawn tia, khawchhung mamawh information kan dawng. YouTube i va en leh ta a, indo emaw tunlai thling thil thleng viral te i va hmu leh ta, khami hmang khan information i dawng leh ta. I thluak ah khan tikhan a in call zel a, i thluak a i thluak in information a dawn tam ber kha i tuipui ang, chu chuan i nun a luah khat ang a, chu chu i addict mai ang. Chutiang ngaihthlak chakna tlat tui nei mai a. Enteu maw? Va pakhat hianin reels hi a chilh lutuk a. Hai ngar pakhat kha rei pawh en chuang lo. Ti ringawt tian nileng hian hun a hmang thei lo. A hai chhuah thenkhat nuih za em em hei fiamthu lampang funny video ang te pawh ania. A hai a hai tawp mai. Phone khawih khan thil dang pawh a ngaihtuah lo. Reels kha a rawn chhuah fuh ta chu a hai tawp mai. Khami ringawt addict te kha kan awm tawh ania. Naute u kan information dawn tur hi kan fimkhur a ngai lutuk. In fate pawn information eng nge an dawn ber? Games an khel nasa. Tin, chutiang zelin thil hrang hrang reels te pawh an tia an lam, sap ho lam dan an en zel a, thil thar a rawn chhuak em? Lip sync an rawn ti leh a, an hmui an phun rem a ti khan sap ho tih dan zel hi kan la kha information kha kan dawng a, tunah phei chuan sexy culture a rawn chhuak ta, an sexy em em mai. He ta piah pakhat a lo inti sek bawk a, sexy, sexy leh sexy a rawn chhuak tawh maw, mak lutuk. Chuan maw in fate hi inhriat loh hian Lalpa fak lem lo hian an lam nasa lutuk. An kawng chin hnuai lam te er tawn bial pawp pawp mai ti hian an awm ti hian an rawn ti bawk a. Hla pakhat tunlai hianin a rawn chhuak a, chu chu. Enge ni rap lam deuh nena inpawlh hi ni Mizo hla tah chuan enge boobs tih kha a boobs lah deuh tih vel hi ni ka hria kha kha an rawn ti a ni Mizo hmeichhia khan an hnute khawih pah khan an hnute an chawi sang a ti a kha hla mil khan aw kha kha hla thu a awm ang khan an ti vel a Phuahtu lampang chuanin hit chu ti ve khawp ang a, hit chiang reng a, duhthusam ram chu thleng a ni. Hmalaiah kha chuanin lawmpui awm lutuk. Amaherawhchu a lo hmang chhawngtu Setana kha amah aiin ti fuin ti zawk ang. Tumah kha hla khan ha lui thei an awm lo reng reng. Han Amen chhanna tur vang lutuk. Lalpa chu fakin awm rawh se tih tur vang lutuk. Ka lap sawng sak lai te khan tu man sai lo hmel tha in tia khawi lam la nu nge mawi nih leh in tih khan Thlarau Thianghlim chu ka hnenah a rawn thleng a, ka la hre lo reng ka tih la a mak lutuk. Kan khua i rawn concert a e. Sirasawn i len lai a chen vel a intih khan ka thinlung hi tui ral zawih zawih a, Kalvari chu ka ngaihtuah a tih hi vang deuh a ni. Vang lutuk chuan ka in hmu chhuak ta a, khatia MS hi dawn chiang lo tih i han sak phei ka chuan Sailo Taksa chetna in ka khat a, tawng hriat loh te chu a rawn thleng a tih hi vang deuh asin. Chumang chuanin maw love song te hi sawi mawi sawi mawi chi pawh a ni lo. Chang chang hian sa ve ila bathroom ah te thian te nen te guitar nen sa ila thla eng karah te han sa ve ila. Business a neih tak tak dawn chuan maw a tih hlei thei lo, thlarau nen a inmil thei lo. Mihring tisa chakna vawn tizau thau thei a nia. Chuanin kha kha kan han sa tak tak a, min han duh tak tak kual te, a hlain mi an zem tak tak chu sex leh drugs leh zu a hawi hmak mai a ni. A mak lutuk. Music hi hman sual chuan chuti hlauh. Heng rock music tak tak te a gospel sak te pawh hi fimkhur a ngai lutuk. Music chu rin aiin a huhang a na. Chung kan sawi duahna chhan chu tunlai thil awmzia vek a ni. Tunlaiah chung ka sawi zawng zawng te chu keini Mizo nuaih 13 helaia awmkhawm lek karah hian Hollywood te, Korea rama an awm dan te, sap ho in reels, tiktok leh a an vlog a an thil tih dan te, social media a an duh loh zawng an sawi sia an sawi sel a, thu kha em em mai leh a thu fei ki bar tak tak nen an inkhawh zuai zuai ang hian kan Mizo community te reuh te a kawmthlang pa hi kawmchhak atangin hmel a hmel chhe pa hi kan ti ngam tlat mai ni Facebook ah hian i zak na nge mu mai mai teh tih te kan thawn ngam tlat public deuhin tun hmain kan ngam hleinem tiraw thenawm Engtiang kha Mizo thufing chuan thenawm nena indo ai chuan khaw sarih do ka thlang a ti. Tunah chuan e kan tlem si a maw? Social media hmusit deuha kan tih bawk bawk hi veng lehlam a mi an lo nia. Kan inzah tawh lo reng reng. Hetiang taka mihring inzah tawh lohna hi engtia lo awm nge kan tih chuan Tirhkoh Paula'n Timothe hnenah ni hnuhnungah te chuan huaikawm bawl, mi rel ching, hmangaihna pianpui nei lo, nu leh pa hmangaih lo an rawn chhuak ang a tih kha mawle. Huaikawm bawl, mi rel ching, tunlai phei chu mipa an hmeichhia tawh leh nghal. Thil post reng reng a inhnial hi mipa vek an ni tawh en teh um mak a ni. An duh zawng leh zawng lo inhnial pawh mipa vek hmeichhia intian an lo thlir ngawih ngawih mai. Chutiang kara hmeichhe rawn tawng u chuak ve deuh lek chu mak kan ti tawh zawk mipa ho in. E, tun hma chuan inrel te mi hmeichhe tih turah kan dah a, mipa chu pa takin an ngawi ang a, kan thuchhak chhuah chin chu a tak nghalh tur a ni kan ti a. Tunlai chu e, hei icon ah pawh hian en rawh u, icon thil an rawn post lek ang a, a duh leh duh lo inhnial, a ama lam leh lam lo, a fans leh fans lo inhnial hi mipa vek an ni. Kan hun lai chuan hmeichhia an inhnial a, hmeichhia in min chuan Eng mak tak a ni. Mi an han troll a, a duh tawk a rawn sawi chhe thin reng reng mipa. Home in ka zai tawh dawn hrih lo a rawn ti dek dek. A mipa zawk an ang lui mai ni. An mak ania. An zu chhiar ila an hming tawpah a awm rauh bawk si. An an hla a hmeichhia bawk si. Khawvel hi chu a letling hu vek tawh mai si. Hei hi engvang nge? Chuvang chuan tunlai thil thleng hi ngaihtuah ula, tun hun hi eng hun nge ni tih zir chhuak tawh rawh u ti. Hallelujah. Chuvang chuan inpeih lo te inpeih hun. Hetia mi an sapata lai hian nang erawh chu fimkhur la, Hrehawm tuar la, thu hriltu Lal Isua chanchin hrilh hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh. Chu chu tirhkoh Paula'n Timothea hnena a thawn a nih kha. Chu chu kan hman a hun tawh tih ka va hun tawh tak em. Keiti sap ram kan kal ve a, ka kal dawn apiangin ka nin ber chu thlalak kan post anga an rawn helh leh anga tih ringawt hi rilru ang tawh. Sap ram kan kal a, khawi lai hmun mawi deuh hlekah thlak an han la ve dek dek a. Inti sap ram kal pa a titu ho lah chu mipa bawk an ni, a buaithlak em em. Mahni pawh Australia ka concert na kha ka thla hmasa hmasa mai a, ka concert na kha YouTube ah khan ka concert na Kohhran ho channel ah khan an rawn dah kha ka zu hmu thut mai a youtube ah. Comment ho kha ka en duh lo deuh hlek a mahse kan hai ve reng reng ka tia. Kan hai zeuh a tlar nih ka hai dek dek a kha pa kha sum zawng a rawn kal a nih kha. Hei tunlai chu maw In tin mai hi rail station a chang tawh niin ka hria. A mipa mipa thluak zawng zawng hi rail station ah chang niin ka hria. A mak hi ka ti lutuk. Ka hai tam poh leh min rel tam a ni mai. In ti tuar chhel viau mai la mi min rel la hriat hi nuam miah lo. Kar khat tal hi chu kan na ve ngei ngei ringawt a. Chuvang chuanin ka IG post te leh Facebook leh YouTube post te ang te hi comments hi ka chhiar duh tawh lo reng. Za pawn min fak mahse pahnih khatin hleh an rawn tih tawh chuan kan na em. Chuvang chuanin Tunhma social media awm tir te kha chuanin Mizo ram social media hman dan te kha nuam em em a, kan post ang ang kha kan lo inngaihhlut sak a, kan hmelchhe tih deuh pawhin duh ang kha leh a rawn in post pawn chhe ti viau mai awi tha lutuk kan ti hram hram. Tunah chuan post chiah chhian tih zawng anih chuan chhe he haw. A hnuai lah a hnuaiah thenkhatin kel kel fu pe ta ang te an lo ti a, thenin engtinge post ngam zawk an lo ti a, an hau nghal bawr. A mak a ni tunlai mak na tu. Ka post ang nge post lo ang tih ngaihtuah hnuah tuar huama thil post a ngai tawh. Rel huam lo chuan thil hi post mai mai chin lo chuan comments en lo ngam a ngai tawh. A mak hi ka ti khawp a, pakhat hi sek tawkin a rawn in post a, a thawhrimna te en tawh lo reng reng. Man chawi a sek a ni maw? Tih nga hei gym ah kan kal chuanin man kan chawi man chawi a sek an tia. He mak lutuk tunlai thalai mi zia chu. Mahse thil dang vang a ni lo. Tun hun hi eng hun nge tih chhut nan hmang rawh u. Tun hun hi eng hun nge? Keini population nuai 13 lek ah pawh inhmai zah tawh miah lo a kawmthlang pa in a chhiar dawn tih hre reng a, a thil post kan han oppose sak sak ngam tawh leh mi thil post apiang nuih sawh zawng kan che tawh nih chuan khawvel sualna hian a kangkai kim hle tawh a, Lal Isua lo kal leh a hnai tawh a, a rawn kal hma a Harmagedon indo a tih pawh hi a thlen a hnai ta. Tribulation kan tih ringtute tih duhdah tuarna hun puithlen hun pawh a hnai tih hi chiang reng tawh. Chuvangin khawvel Technology sangin a rawn hrin mek zingah tunlaiin AI, Artificial Intelligent, te hi a rawn chhuak leh ta tawh a, Artificial Intelligent. Eng heng te hi maw a la turu dawn lutuk. Google a thawk pakhat kha lal deuh mai kha vawiin news ka chhiar ah khan an lo paih daih mai a, an lo ban na chhan chu thil dang vang lo. He AI hian amah in chhia leh tha hriatna hran a nei tih a hre daih tawh a, chu chu Google ah a lo post palh avangin an paih a ni, a hna atangin an ban a ni. Anih chuan he AI hian ama chhia leh tha hriatna hran a nei anih chuan mihringte tan a la rapthlak dawn lutuk. Will Smith a channa a hmana a robot ho nena inbeih chiamna kha en in awm ve tawh em? Kha film a mi ang deuh kha kan khawvel hian kan hnaih tawh. Tunah hian robot an siam uar ta hle mai a, chuvang chuanin robot in mihring a thlak nasa lutuk tawh a, mihring chhuak Mihring zirtir vek ni si, mihring thluak ang zu pek deuh thaw hial an ni tawh a. Tichuan an mahniin enteu hmannia Australia a restaurant a kan nu leh kan thiante nen crusade zawh vel e kan va chawlhna ah phei chuan kan thu a tikhan Robot khan min rawn vil a nih chu. Robot chu robot chu hetiang ang vel hi ni ta tih hian thleng dahna chawhmeh dahna a awm vek a, amah ah khanin mit lem te pawh kha a awm ve a. Tichuan kan seat number 86 lo ni ta se an chhu lut a, tichuanin robot kha Thil sem reng reng khan kal kual char char kan dawn hun vel 86 kha rawn pan a, a pu te khan thleng leh kha nei tur an pe a, amahin min rawn serve vek tawh. Khatiang a nih tawh chuan a hma a mihring waiter thin kha a hna chan tawh tihna. Khawvel hian robot avang hian nasa takin hna a la chan dawn a, company in an ruai tawh dawn a robot hi. Khatiang khawvel te kha kan thleng chho ta. Tunah chuan car thlawk thei an siam chhuak leh tawh a, mimal pawn an lei ru nasa tawh a, air traffic lampang an buaipui mek a, chung car thlawk thei te chu kan khawvelah a introduce tawh a nih chu. Thiamna hian maw a vawr tawp a thleng hrep tawh a rapthlak lutuk. Chuvang chuan kan khawvel hi a hmawr em em tawh a, heng ang karah hian min awm tleitu tur kan tuipui theih tur si, kan that lai hun zawng zawng a chu ringawt ngaihtuah a, Isua ngaihtuah hman lo a, chung thil rawn siam chhuah thar apiang lo ngaina a kan hmangaih hmasak ber ni tur hian khawvel hian Kan first love Lal Isua atanga min ruk bo sak turin kan hmangaihna hmasa ber hi material khawvel thil siam chhuah hlim awmah tlan bo daih turin Satan an hna thawk mek. Chuvang chuan haw u in ring khawl tan ang u. Theih tawp i chhuang u, tun hun hi eng hun nge ni tih chhut chiang chungin zanin a kan thusawi te Lalpan malsawm rawh se. Amen.